chibai le le roll lai nun then khat na ka thlan ni lo nun chu meichia kum som thum pathuma upa ka ni a ka hlo tling em lo ma sengin ka thok rim thin le kak mamo to ka kham khop chu ka hlo chuak thina ka nu le pa te kyanga kala cheng buka ka chan te chung chang ka ngai to hian atam sok chu an hlo tlingin an nun te nuam takin an hmanga hetianga an chanchin ka han ngai to chwa chang te hianin ka hnual ve roi thin ma se han hnuala han lung ngai na hun ka nei lo ka project chu ka zo nge ngai ani lo chuan kan pu ber khanin muang lutuk le man tlak lo lutuk ti in min hawin min an khum le don sia han phun noina hun po ka nei lo ani na thatak aya lo min pe tha zo ki chu nei thei lang ka ti khop thin mai ma sengin college po pass lo tan chuanin na thatak han mu hi chu a har sia ka tor ve tang ngai ani Sunday ni alo nia engma ti tur ka nei lawa ka ril rungai tuana kalbing le lungai na ata te chu ka in thing hara ka room chu ka ti fai ta a ka ti fai lai chuanin ka mp3 player lui high school kan kalaya ka pa min le sakha ka mu chuaka room zong ka ti fai vek nuwa chuan mp3 chu ka ngai thata a chung hlalui tak ka ngai thlak le te chuanin hun kal to te min sha chhuat hi wai maya atuk zinga chuanin kanu chuanin man mo takin min rong kai thawa ani lo chuanin kana a ka tlayang atia zingkara ei turte alo siam diama ma se ka man mo em awang chuanin zing cho po chu ei lovin changlep ni la in ka tlan chuak ngala ka van ne siamin kan office chu a hun taka ka thlenga office a chuan kan team leader patoi te sa thanal nol chuan min ko khomin tun thla a hian bonus kan don du chuanin a hma aya thale zuala kan thil zorte kan thil hralte beiturin min nora ani hiania kan boss ka soi strict deuh ngei om box si mi in thliar na nei deuh kha khopui pona customer mutura kal tura ka imbua sai angaya kan company hi alate in twal ro company ania theitui in turi chi sang kan siam thina ka hna chu chung kan thil siam chhuate min lo hral pui tu turin partner hi ka zon angai thina thlatina an order te la khomin ka sem chuak le thina ni ma se company lian tak lo to te khanin kan theitui aya tui zok te lar zok te le abom moi zok te an lo nei thina wangin theitui zuar tura dor nei tu te han min chu thil har sa tak ani thina ni ni tin mei hian aizol khopui chunga chuan customer thar zongin katlan chuak thina achang chuanin aizol khopona te po tun tuma hianin kolasi pa hianin kan customer pakhat ne na kanin mu angaya dor nei tunu hne na chuanin kan thei chu ka han mu tir vela a in te po ka in tir thina a packing te po ka han mu tira a han in chin chuan atui ati zong tak lo nia ma se aman chu ataw deuh alo tia kan ho tu pa ka phone chuanin min haule era man tlak lo lutuk mai atia ka ha hle maya ma sengin ka beidong du mai big lova dor nei tanu chu ka ngen tanga tun tum chau hi chu min zor sak chin turin ka ngena a hral that thei thlot lo chuanin a to panga ti in ka ngen ve ngoya a to pa chuan rei takai ngai to hnuwa chuanin a o ta nge a ka ha dam huai mai ai zo lampana ka scooter ka tlan le lai chuanin ka hlau ei lo a chan chu ka bonus don tur kha ka ngai to in ka hlim mani chuti chuanin ka ngai to chuaka ka mp3 player chu phor chuakin a chunga hlate high school kan kalaya ka ngai thlak thin teng te chu ka ngai thlanon le a alung len thlakin high school kan kallai huna te chuan karil ru chu alet le a tin a ruk te a mel tha ka lo ti thin poka karil ru a ron lang zo ya ma se thok le khata ka hmalama chuan kar a ron tlan ta thut maya patlan koi zuka kong sira chuanin ka in tau tabur maya
ka scooter atang chuanin ka la thla a ka lu chu ka to chora chu bak chu engmah ka hre tawh lo engkim chu a thim vek ka mit ka han men leh chuan ka room ah ka lo awm a ka lu chu a hai deuh chhak a ka han hawi kual vela high school a ka kal laia ka room ang khan ka room chu a lo awm a entikin nge ka tih danglam leh aw tiin ka in ngei tawh a vung vung a ka han tho deuh hluai a chu tih tlai tak chuan ka nu hi room ah rawn tlan lut a man hmawh rawh a nih loh chuan sikul a itlai nge a lo ti a school a ka ti a a hre sual emmawni ka ti a mahse calendar ka han en chuan calendar ah chuan April nili kum sang hnih kum a lo in ti kalh mai bawk si kamu mangemaw tiin ka han in beng deuh thuai a mahse a ni si lo ka room atang chuan ka tlan chhuak a ka nu leh ka pa te chu engti kum nge ani ka zawt a ka nu chuanin kan school tan ni hmasa ber ani tih min lo hril a high school final year kan zir kum ani tawh bawk thu min lo hrilh bawk a ka nu leh ka pa chuan ka awm dan chu mak an ti deuh hlek a mahsengin tleirawl thawven lai ani awangin ka theih nghilh mai mai turah an ngaia engah vak pawh an lo ngai lem lo manhmawh takin ka in phih fai a ka uniform te chu ka ha a chuti chuan ka pa chuanin sikul lamah min hruai ta a